Awle subscriber leh viewers te tun tumah chuanin ka in awmna ih hre duh leh enge ih min lo zawng chhuak duh te tan ih leh ka awmna lo chhui duh te in awm takin tiin google map ah Ka in awmna ka dah lut a, chumi ih milo zawn dan tur chu tlem kan sawi dawn a. Tin, ih ka awmna atang i awmna kha engtia hla nge tih te, kilometer engzat nge, darkar engzat kal nge tih te pawh kha kan sawi nghal vek dawn a ni. Google Map a i lut anga search here tih search box ah hianin umm ka indah dan eh sawi dawn ni eh kan type dawn ni nula ho kha in phur leh lutuk ang e min lo zawng chhuak duh a thil pek min ih pe duh tan khanin ih leh ka awmna chin hre duh tan hrim hrim khanin search box ah hianin. Samuel a sih phir ngat tih khanin i search ang. Umm khu a sen in tick mark na a sen ih chhinchhiahna awmna khu ka in awmna a ni a han zoom la khu khumi ve mai khu a ni a. Tichuanin i duh tawk khain a han en lak ih ka tual chaina vel te ih hei thlalak te pawh ka dah lut a tlem azawng ih min lo zawng duh te in awm chuan chuanin hei heti lai. Tah hian han lut la map type ah hianin ih default te hei tiang chi te leh traffic ih tiang reng satellite tih te terrain tiang reng vel te pawh khanin a dah thei a mahse satellite hi a hmuh nuam ber a ih a in a pian hmang kha ih fiah fel fai deuh khanin a hmuh theih a khu khu ka in awmna chu a ni a sen ih. In chhinchhiahna a awm khu chuanin i duh tawkin i zoom anga chuan ka in awmna leh nangma in awmna nangma awmna kha engtia hla nge tih i hriat duh chuanin direction ah khuanin i lut ang direction ah khuan. Chuan hei a pawl inziah your location hi nangmah awmna a ni a tah hianin inkhaw hming kha i search dawn a ni entir nan ih darlawn te pawh han ti ila darlawn kha nangmah awmna ni ta ang se i search ang. Chuanin kilometer hi i awmna atang ka awmna inkhua atang ka awmna kha ih 123 a ni a tin ih car in darkar li leh minute 16 kal a ni a bike in ih darkar thum leh minute 55 a nia chuan ke in ih ni khat leh darkar thum kal a ni a chuan hei tin i ti thlang a a kawng kha a lang vek dawn a ni hetlai sen ih chhinchhiahna hi ka in awmna kha a ni a chuan heti lai hi darlawn kha aw. Net hi chak vak lo a umm. Umm tikhianin hei ih ka in awmna in in atang ka in awmna leh a kawng chin ih zawng zawng kha tikhianin awlsam deuh khanin hmuh vek hmuh vek thei a ni. Umm tikhianin min lo zawng duh te in awm chuanin min lo zawng chhuak ang a thil pek te kha ih min lo pe ula pawi miah lo tih zawng kha a ni e.